zanina kulikon Christian thalai polten KTP General Conference thurel bo zuya ram Khawtlang le Kohhrana Thalaite Pawimawhna ti Thupui Reverend Jonathan Pachuau ziah kanzir theih tur hi ahlu ka ti a pathian in hun thra min pe ka avangin Lalhmthu ama sain ka soyani pathian thui lo ngai thlang u tita bungthum chang khat le chang ni thu kan chiaranga chang som palia kan chiar chungzom le donia laltele thu nei tu te laka in tulu turte thu oi turte thil tha tin reng tia in pei turte tuma soi chelo turte ko mo bolo turte mi zong zong laka thu hnuai rol na tin reng tilanga nun nem turte in anma ni hriat chhuah tir le ro chang som palia kami te chu tlak cham an nei ngai lo nan na tangkai thoka in hmang reng turin fuila an om mai tur ani lo lalpana thu kan chiar malmin som sakro se amen tuna kan inkhawm Tantu tur nula Rosie Lalhmachhuani branch committee member ilo somang pathian thui lo ngai thlang u thusil tu bung som pakhat le som pani atangin chalai te ne na thuron chalai te u in chatlai chen ula in lano pan viau lai hian hlim ro u in thin lungdu zong chu zom ula in mitin amu chak zong nen chuan ama ero chu chunga chuan pathianin in chunga ro arel don ti shereng ang che u engma engto nei su ula in pang tinatu om hek su se in chatlai hun arei don lo iwang lai hian isiam tu shereng ro ni chhalote alo thlen ma le lomna reng reng ka nei love iti na tur kumte alo nai ma hian pathianin na thu kan siarte kan zata malmin som sak cheu ro se ilo chung chayang olpa kan pathian min hmangai tu nangin min vengin min ompui china keini Christian chalai polte nangma rungbol na zau zo kan nei theina turin nangma zan ina te huncha nangma min siam sakle avai ne na Lalhmthu kan shil che ani zan ina po keini kulikon chalai polte Christian chalai polte social media kaltlanga nangma ina rungbol na zau zok nei thei turin nangman huncha nangma min pelea zan ina kan hunman mangtu tur te po nanginai ompui tur le event turin kan ron dila nangmaina zan ina kan hunman tur te po midang tita na mal somna alo ni theina turin nangman mal somla zan ina kan hun zong zong hi kutro puya kan rong kol tire heng zong zong hi fapa iswa Krista mingin kan ron dile amen tuna chuan kam branch member nula Lalrinhlui Boihboihi pathian fakna hla saturin ilo somang Isu imelkan luhuni
Lalrinhlui Boihboihi chunga Lalhmachhuani kan soya tin keyboard ron me saka patmoi tak ron pek saktu kha nula Lalhmachhuani anaw pui ni a an unawin tiang hian kan branch program poimo taka an hun lutak menon petheya an chunga Lalhmachhuani kan soi tak meu ani tichuan kan Thupui zir turlama kan local don to anga kan branch treasurer nula Lallawmzuali kan Thupui te min hon sak turin ilo somang kanalpa iswa krista mingin chebai vek ule zanina kan zirlai zirtur hi apoimo ema abot saitu reverend Jonathan Pachuau hi kan rongbol tu te zinga thiamna le ton shiat nga kan chuan vorani ti ila kan soi swal omlove athuzia te angai numa afom kim ema ama ero chu zanina hun tam kan nelo avangin theih angin kan khai khom dona KTP WhatsApp group lama PDF te kan lo muchawanga mun takin lo chiar theila kan hlokpui le zwalin arin om chalai ti thumal hi ashan pa a shilfia ngai lovina chiang thokhat hlea kumsang kha jakwa somriat pakhata UNO General Assembly chuan kumsom panga atanga kumsom ni pali inkar hi chalai ti in asoya chu chuan thluk le ding on pakhat le point pahnih vel ni in astar langani Indian National Youth Policy sanghi le sompalia chuan chalai ti chu kumsom panga atanga somhni pakwa inkar apom ve thunga India rama mi pui zong za a somhni pasari point nga vel ahwamani kan Kohhrana chuan kumsom panga atanga kumsom li inkar hi chalai kan ti hian ahwam meka hi central KTP in kai shwaina ennon numbera khan ama kumsom pali ti kha som panga in thlak aloni ani zanina hian kan Thupui hi hlom thumin kan zirhodon ani ama sabera chuan ramta na chalai te poimona chalai ten na an tho tamna huna pianga ram achangkanga masona a umchin ramin rel bol na te ele barzun na konga te poimo le changkai berte chu chalai te kan ni a abigin mizo Christian chalai John Calvina zirtir na zui tu le pomtu ngatte hi chu ramhason na konga theitop chhale zwal tur kan ni ramhason tur chuan sum le pai de chwa konga na sadaka chan lak achul chumi tur chuan ruam manna chhale thorim na apoimo a khovel ram changkanga pianga chalai ten na an thokna sa a
mason na le thiam na kunga po ri ru seng saber te chu thalai te an ni midang te le ramdang atanga fin na le mason na zira thok tur po in thalai te hi atlin ber tur te kan ni tita bung thum chang som palia chuan kami te chu tlak cham an nei ngai lo nan na changkai tak thoka in hmang reng turin fuila anum mai tur ani lo ti kan hmu he bible changi ani in ang takin zom pheilang chuan ring tu chu avan duai hle ani lo chuan amamo chu athok chuak ngei tur ani KTP member te hian rim taka na tha kan thotla chuan keimani le kan chung katan mai ni lo ramtan po chen fak tak kan ni thei ani kan ram politics hoi her le rami puisu khle kan thlir chuan siam thatur tam tak kan hmu hrinanga ram mason na tur le nam thil tak tak aya party ruichil tlatte mi puinol pui mason na tur aya mani le kan chung ko bil da poimo na tlatte hi kan siam thathei nge yang ram sum le pai man na kunga po thil fel hel tam tak a omti a shat fo boka heng thil siam dik tur hian thalai te hi kan poimo a chan kan laka mani hmun chewa thei top kan chwa hi achol tak zet ani party politics ruichil tlatna te po tunai thalai te chuan kan hwa swat chan hle a kan hwa swat zel po achol ani tin dik lo taka sum eiruk na hi nam mel malian tak ani a hetiang ti ching te hi ngai sang lo ngamila puipunna a po din hmun tha pe lo ngamila achul huna hwai sen takin soisel ngamila midikte ero choi moin fak fowila chuti chuan heng thil thalo te hi kan hne hun ala thleng nge yang mason na ina ron ken tel internet le khol thila mason na te hi thalai tam tak te min ti chetu ani meka na po thokman lova computer games te mobile games te le social media in mangzo thalai tam tak kan lo omta a state dang le ram dang atangin sum don na le khovel nom chen na thil sang sangin min run renga ri hlo le swan ti sang sang lo lut reng boka thalai engemu zat chuan ram chu soilo ma ni nun po in ngai to man lo khopin ri hlo le khovel thila kan hun kan khoral na sa hle thachat ne hian tlak chamna athlena chu chuan ruk le thil swal ti na kunga tam tak mi shwai lu chin zu le drugs man swal na in na satakin kan thalai te min run meka thil chatia ta na siam ve tho kan thalai puite tam tak an chau zowa kan chan chwa achula kan har ahun te hle mai thalai an hoi hara an chet lo chuan khawtlang an hufum thin tunlai thiamna technology changmek te thiamna le zirna kongte le politics khowela hian thalai ten theito patha an tholo chuan nam achang theilowa chimral a hlom hle ni nambilin chin dan tha kan nei von him kunga te kan culture namdang hmu a pho chwa le chomnun zel kunga te thalai te kampoimo a namdang te nen thiamna kunga kanin tlan siak me kani ti sha in royal elneril ru kan putte po poimo a chutianga kan ti lo chuan kan ram ro rel na le thune na tam tak te hi namdang kuta atluk lu hun ala omang ti asoi theilo chu wangin ram in rel bol na konga te thalai te kut kwang ko a en liam mai lovin ke mani theito ka cheu chan kan la ke poimo a kan din hun hi apoimo ani ti hi kan sha thar acha ani chen hi na chuan khawtlang thalai te poimo na kan zir haw le anga khawtlang thalai te invon na achat chuan khawtlang hmel a moi thin thalai te thinlunga ram le nam mangai na tak tak a om chuan thalai ten ram le nam an vei tak zet chuan masona alo om mai thin biakin le caution program a chau pathian thu oi thildanga changkai lem lo kan ni chuan mi in min ring lawanga min oi thei lawang chenom khoweng le khawtlang chhia to thuwa te mi dang te champui na konga te KTP te kan bang thei lawa chungkwa le khawtlang ta na thei top pa tha kan tho hi kan in em ani Christian thalai chu inkhawm taima ani satlia tur ani lawa lusun khohar hnem turte imamo tu te champui turin aum tur ani a khawtlang huap thil ti na kong sang sanga te hnatlanga te bozon te emo kang chelni khwa te po athok chuak ve fo tur ani chanchin thamathai jak bunga chang som paruka chuan ineng chumi min hmu in eng ro se ti in ali swan min zirtira hela li swa zirtir na hi kan nun pui lo chuan a hlutna aum don lo ani kaushan le thalai pola akula taya tela kan chena society thatna tura kan tho chwa le chuang si lo chuan mi te mi hmuwa mirin omlo kan ni mai jok don ani chuwang chuan mi ten min ngai sang lo wa kan nuna te po e turan hu lo pha hial thin ani
adut lia chuan chen thumna Kohhrana Thalaite Pawimawhna kan ngai to ho le anga Thalai an che chhuah tlemna Kohhran chu a chak theilowa ma a sun theilo thina Thalai te hi Kohhran hma thlir siam tu le Kohhran hmalam hunatana inkhawm kan ni tak zet ani hengte wanghiang Kohhran kalphung le in kai hruaina te kan zir chian a pawimawh em a Kohhran o ngai Thlathiam committee zai ngai thiam Thalai cher chhuahna kawngah hian KTP te kan pawimawh na hi soikim se ni ro chu ani lawang KTP thil tumzinga Kohhran kutke ni tura Thalai te buat sai ti a oma he hian Kohhran tha le kutke chu Thalai te an ni zia tar Lalthianghlima me Kohhran Thupui ber pakhat chu chanchin thapuan dar hi ani a chanchin thapuan dar na konga phe hi chuan Thalai te mo phurna le kan pawimawh na hi asang le zwala Thalai chak zawk le thiam zawk ten chanchin thapuan dar na konga ma kan la ka kan che chhualo chuan Kohhran napui ber hi a chawl thuap mai dawn ani Thalai ti hian chanchin thapuan dar an veina Kohhrana chuan Kohhran po anu nge thin Kohhran Khawtlang le thawh a chulna ate kan pawimawhna a lang lian thin hle a KTP Khawtlang ani emo Kohhran Khawtlang ani emo Thalai te lo hiang Kohhran a che theilo ani deuh ber mai heng kan soite baka hian Thalai te pawimawhna kong tam tak kan ri ruwa kan ngai to chhuak theina rin oma chu wangin Thalai te hian kan pawimawhna she thar thewila ram masona turte Khawtlang le Kohhran ina hmalama pen zel theina tura hian kan thei top kan chhuah hi a pawimawh tak zet ani soiho tur hi pahnih a oma kan chiar chhuak ange pakhatna Kohhran ram le Khawtlang siamna konga Thalai te hian masona tur enge kan nei kan pawimawh ang takin kan chi chhuakin kan sha em pahnihna ram le Khawtlang siam thatur hian Kohhran chhunga Thalai te hian inge kan ti tur hmasa ni a kan hriat kan thupui zir tak te lalpan kan za tan mal min som sak theu Rosie amen zanina kan thupui hawngtu in thiam takin thupui min hon saka Lallamthu kan soya zandang kan inkhawm anga soiho na hun han nei te pochak om khop maya zan inanga chuan kan nei thei lo tura ngaila ti chuan kan inkhawm kan lo bang don to anga tongtrai na hun ka hmanga ti chuan kan tongtrai zo kan inkhawm te kan chin mai don nia pathian ma kunin ilo tongtrai ang u chungnung bera kan pathian du tak min hmangai tu zanina media kaltlanga inkhawm na hun min buat sai sakte tluang takin kan zo theia Lallamthu kan soyani zanina lalpa kan thupui zirtak zong zonga khan Thalai ten mason na tur tam tak kan neya ke mani nuna theu singluta pai ngai kan nei te paya lalpa malam panake kan pe na konga min suai tu poimo tak aloni theina tura kan thupui zirtak zong zong te mal min som sak turin lalpa I khongai na kan dila zanin hun kan man te lalpa kan lo trin don ta a kan trin hun poin nang kan hne na om zel langin kan lalpa du tak I suam hingin I khongai na kan dile amen